Pu Chairman leh Lungrualpui duhtakte ti hla hrep rawh, ti hla hrep rawh a ngai lutuk. Zavaiin chibai ka buk a chu kha kopang chhak lamah te khan rem lo deuhin in thu hlawm a. Engti tha hle mai. Vawiinah hian thu hrang hrang an sawina remchang ah te pawh hmang ila kan ti deuh a. Pakhatna chuan Mizorama party tin mai keini pawh tel hian politic kalphung man fuh hleih theih loh pakhat hi kan nei tlangin ka hria a. Congress an sorkar lai khan ruling an nih avangin mnf leh zpm khan Congress kha kan bei chiam mai a, chutih laia kan sawi kha hla hriain ka ring a. Ruling hi kan bei lo tur chu a ni lova, marawh chu kan bei ber tur chu an ni lo. Nakinah ruling nen hian final kan la khel dawn a. Tunah hian opposition party pahnih zpm leh Congress hian semi final kan khel mek a ni. Chuta chak zawk zawk chuan final kan lut dawn a. Mipuiin mnf an paih duh hunah chuan a aiawh tur chuan Congress nge buk rit zawk zpm tih hi miin an ngaihtuah dawn a. Chuvang chuanin Kan beih tur chu kan opposition Congress te zawk khian ni tih kha kan inzirtir thin a. Amaherawh chu kan ti hlei thei vak lo va, tichuan inthlan a lo thleng a, tah chuanin aw Congress sorkar kan han nin khan kan paihna tur Bial tina mipuite khan Congress paih thei tur hrim hrim candidate kha an zawng deuh tlat mai a. Tah chuan keini aiin mnf kha an lo len zawk deuh si avangin mnf kha an thlang a, kan sorkar ta chuang lo a ni. Chutiang chiah chuan mnf an lo sorkar khan Congress nen semi final kan khel ve leh thung a, tah chuanin a chak zawk zawk hian mnf sorkar ai kan awh dawn a ni. Chuvangin ruling hi beih ber tur a ni lem lo, kan opposition pui kan beih hi a pawimawh a ni tih kha kan inzirtir leh a. Chutih lai chuan zpm ho hi ruling pawh bei tha duh si lo, mahni opposition te bei bei mai min ti a ni. Amaherawh chu semi final kan khelpui te kha kan hneh chuan final kan lut a, tichuan mnf thlakna atan khan zpm kha min thlang ta a ni. Chutiang chiah chuan vawiinah hian kan opposition party pahnihte hian keini hi min beihrawn a, beih berah hian min dah a. Amaherawh chu a nihna takah chuan semi final khel dun an ni a. A chak zawk zawk nen hian final kan khelh dawn avangin zpm hi kumkhuain kan sorkar bik dawn lo va, chumi hnua sorkar leh tur chu Congress nge mnf tih hi min an buk dawn avangin vawiinah hian a buk rit zawk niin chu a inbei tur chu mnf leh Congress te hi an ni a. Chumi chuan a chang hre loin keini min bei vak mai a, chuvangin semi final a chak zawk nia pawimawh zia hi Kan opposition party te kan khilai hlak a nih chu. A dawt leh ah chuan Chief Minister Relief Fund kan sawi leh zawk ang a, kan sorkar tirh atanga tun thleng hian nuai 253 mi rethei te hnenah, mi harsa mang ang te hnenah kan pe chhuak tawh a ni. A tlangpui thua chhutin nitin hian Cheng sing thum vel pe chhuak reng ang kan ni. Chutiang zat zat pawisa chu khawi ami nge in neih in ti mai thei. Kan ramah hian Mizo pawh, Mizo kher lo pawh, hnam dang te pawh Samari mi tha hi kan lo inphum teuh mai a. Chung mite chuan malsawmna an dawn atangin anmahni aia chanchhe zawk te hnenah luan liam duhin Relief Fund hi an rawn thawh thin a. Tichuan, chung mite chuan an zar an lo zo thin a ni. Hei tun hnaiah hian sawhthing hralhna man atanga relief fund a lo lut hi kan dawng thahnem hle mai a, a lawmawm ka ti a. Mi thenkhat chu mang ang tat zet a rawn thlu lut te an ni a, Relief fund an han dawn hian an tap zawih zawih mai a ni. Chuvangin chung mite tana luang liam a, malsawmna an dawn te, midang tena an lo tem ve theihna tura ui lo a phal taka rawn petu zawng zawng te chungah hian lawmthu ka sawi a. Pathianin a let tam takin malsawmna in vur let leh cheu sela tih hi kan duhsakna chu a ni. Chutih lai chuan tun hnaiah nu pakhatin Chief Minister Relief Fund hi pek reng reng tawh lo tur a lo ti ve khauh mai a. A mi rethei lainat lo thlak hi kan ti mai mai khawp a. Hei hian Pathian pawi a sawi phak mai awm ang e aw. Hetiang mite hi chu an kal zelna turah hian tha hlei hian vei lo palang tih hi a hlauhthawnawm hlein ka hria a ni. Tichuan, Zoram mipui zawng zawng te, hnam dang te pawh leh pawl hrang hrang te he mi rethei te bawmah hian rawn thlak zel turin ka ngen duh chu a. A lut zat te, a chhuak zat te, A dawngtute an dawn ni leh an dawn zat zawng zawng hi in awm hmunah in mobile phone atangin in hmet chhuak thei vek a, chutiang a lang tlang chu a ni tih kan sawi duh a ni. A dawt leh chuan nikumah khan Cabinet meeting kan nei a, chu chuan thutlukna kan siam a. Kalphung thar mipui sorkar tihlawhtling tura kan kut ke pawimawh ber te chu kan sorkar hnathawk te hi an ni a. An ninphur taka min tawiawmna avanga tun hun hi thleng thei kan ni tih kan inhria a. Chuvan kan sum neih ang angah hian kan sorkar hnathawk te duat taka tuamhlawm thain kan hria a. Tun financial year atang hian DA leh DR zaah pahniha tihpun sak ni leh se tih kha kan lo rel tawh a ni. Chumi kan rel ang chuan tun thla ni khat atang khan sorkar hnathawk zawng zawng leh pensioner ten 2% pung hlawh an dawng vek tawh dawn a nih chu. Tin, sorkar hnathawkte tana thuhlawmawm dang pakhat han sawi leh duh ka nei a. Tunhma khan plan leh nan plan hi a awm thin a. Nan plan hnuaia sorkar hnathawkte chuan nan plan hnuai atangin hlawh an la a, harsatna an nei lova permanent post an ni a. Plan hnuai ami te erawh chu eng emaw project kal lai atana sorkar hnathawk awm lai ten an daih loh phuhruk nana a nghet lo a hna siam belh te an ni a. Chuvang chuan permanent post an nih ve loh avangin plan hnuaia sorkar hnathawk ten hlawh an lak theihna turin kum tin retention order chhuah that ziah a ngai thin a ni. Retention order tih hi kan hriatthiam zawngin renew tiin ka sawi mai tawh ang a, kum tin an renew ziah, an renew hma chuan hlawh an la thei lo va, tikhan khang mi kha sorkarin a la chhawr a, a la mamawh zel avangin chhawr zui zel an lo ngai a, amaherawh chu kum khat atan zel a nih avangin kup khan danah renew zel a ngai a, a buaithlak em em a ni. Finance Commission 14 na khan kum 2015 leh 16 ah khan plan leh nan plan hi a lo nuai bo ta a, a hrangin a awm ta lo a ni. Chumi chu remchang a laiin kan sorkar hnathawk association, kan federation hruaitute khan khatih lai Congress sorkar hnenah khan ngenna an siam a. Hetia plan leh nan plan kan awm hran tawh loh hi chuan kan zavai hian permanent post ah min convert vek mai ula, kum tina hetia renew ziah ngai hi a buaithlak em mai tiin ngenna an lo siam a, amaherawh chu khatih lai sorkar khan a rem tihsak lo a ni. An lo rem tihsak chin erawh chu. Kum tin renew ngai tawh lovin kum thum danah in renew tawh dawn nia an lo ti a. Tichuan kum thum dana an renew zel chu kumin hi a kum thum ralna a lo ni leh ta, renew a tul kum a lo ni leh ta a ni. Kum thum dan a nih avang khan hriat reng a lo har a, manghilh a lo awm a. Department engemaw zatin renew nachang an hriat tak loh avangin tunah hian sorkar hnathawk tunhma plan hnuai a awm thin te kha a sing tel a hun a hlawh la ve thei lo an lo awm ta a ni. Chuvangin a rang thei ang berin retention order hi han ti vat vat ula, a tiam hmasa piang hlawh kan lo pe zel ang kan ti ta ringawt a ni. Hemi chungchang hi sorkar chuan ngun takin a ngaihtuah a, tuna hlawh la la thei lo retention order la dawng lo zawng zawng hi An department theuh ten a rang thei ang berin rawn renew sak sela, an vaiin hlawh kan pe phawt ang tih kha kan thu hmasa a ni a. Chumi dawt leh chu he mit awmzia an dinhmun chhui chiang tur hian committee i din ang kan ti a, kan din ta a. Chu mite chuan an zir chiang anga heng hna zingah hian chhawm zel ngai tawh lo tih tawp abolish theih eng emaw zat a awm a ni. A thente chu tuna sorkar hnathawk mek lai, Amaherawhchu a hnathawh mek lai sorkarin a mamawh tawh si lo. A la thawh si avanga a pension hun nghah ngai, a pension hunah kha post kha nuai bo ngai, withering post an ti a, chutiang chu a awm bawk a ni. Chutianga abolish theih leh withering post-a puan theih chu an rawn chhui chhuak anga, Chumi bak zawng retainable post la chhawm zel theih kha an rawn ti fel bawk ang a, nakum February thlaral hmain chu chu sorkarah an rawn theh lut tur a ni a, an rawn theh luh zawh veleh khang zawng zawng kha Permanent post ah an za vaiin kan convert nghal vek ang a, renew a ngai tawh dawn lo a ni. Hei hi sorkar hnathawk sing tel te tan thulawmawm a tling awm e. IMC ah han lung ila, tuna IMC kal ta chanchin kha sawi neuh neuh tur a tam a, Sawi vek a tul tawh lo vang a, amaherawhchu dan loa sorkar hna lak te kha an ching a. Mzp ten dan loa sorkar hna an la tur ven reng ngai sorkar an ni tih kha chu kan la hre theuh awm e. JCB an hire na te kha An tawin an hlawk mai mai khawp a, ni khatah cheng 50 leh sang rukin JCB an hire a ni. Tu JCB tak niang maw? Bawlhhlawh paihna motor garbage truck a thar 45 pek an ni a, kum khat a ral chauh tihah Tlawm te in an han hralh leh ta duak mai a, chu chu CAC in audit in an rawn chhui chhuak ta a, audit report chu assembly ah pharh a ni ta a, chuta audit ina an hmuh chhuah chu motor thar kum khat leka upa Man tlawm tea an hralhna ah sorkar in a hlo hi nuaih 360 a tling a ni an ti a ni. Chutiang zel chuan Brigade field ah sawi a tam hle a, a ka lo hriatthiam ve dan chuan tawi tein ka hriatthiam ve dan chu An laihba khan an inkhel thei a, an siam zawh hnu khan an inkhel thei ta lo tih hi a ni. Hei hi a hma atang khan sorkarin kan lo ngaihtuah tawh a, a siam that lehna tur provision sum pawh kan lo ruahman diam a, tunah hian cheng vaibel chhenga dang kan pek belh leh dawn a. Tha deuhin kan siam dawn a ni. Tin, khang ai mah mah pawi zawk chu 15 Finance Commission in a thlawn liau liau a AMC Dawn tur kum hnih chhung a mi, 2024 leh 25 leh 25 leh 26 chhung a mi cheng khat mah an lo hai chhuak lo kha a pawi em em a ni. Tichuan, cheng khat mah kha kum hnih chhung khan AMC sum tur kha an lo hai chhuak ta si lo va. Budget kan han en a, Budget ah pawh an rawn tar lang ta miah lo mai ni, a mak lutuk. An pawisa hmuhna hna lian bera kha budget ah a hmuhna leh a hmanna tur rawn dah tura kha chu pawh chu an dah ta lo hial a ni, a rapthlak hle a ni. Engvang nge ni ang aw tih ka ngaihtuah a, a kan dawr chhuak zo chuang lo ang tiin An beidawng tawp khawk nge ni? Kan inthlang dawn hnai tawh a, kan sorkar dawn chuang si lo va, zpm ho man mai mai tur i nawr lo law law ang an ti zawk nge ni? Eng rilru nge nen put kan hre lo. Tichuan an term a lo tawh veleh khan sorkar hnuaiah an lo awm ta a, sorkar chuan an dinhmun kan han bel chiang a, E khai, hei an lo dawng lo a nih hi tih hi kan hre chauh a ni. Engtin nge kan tih leh ang kan tih an dawn lo chhan kan han en dik a, a thil an lo upload na khan a dik lovin an lo ti a, chu chu Delhi lamin an lo pawm thei lo a lo ni a. E khai hei siam that leh min phal sak ro kan ti a, hetiang hi siam that an phal ngai lo asin an ti a, khawngaih takin min phal sak hram ro kan ti a, Tichuan, min phalsak ta a. Hun chep tak karah 2024 25 first installment kha kan han sual ta ngat ngat a. Financial year tawp hma nili a la awmin March ni 27 ni khan First installment nuai 1488 chu kan la chhuak thei ta a ni. He a second installment hi la chhuak leh lo lo ang, naktukah lak chhuah leh tum ang kan tia. Khami ti tur khan Finance Department in Grant Transfer Certificate an pek a ngai a, Ministry of Housing and Urban Affairs ah a luh a ngai a. Chu Ministry atang chuan Ministry of Finance a kal leh ngai a, khami ni khat ni a han lehlan vek mai tum kha chu a turu khawp mai a. Pu TB Siahovin kan official te a kan OSD Pu Jonathana te Theihtawpin hna an nei a, thil dang kan ngaihtuah thei lo a ni ber mai, kan rilruah kha ringawt mai kha nilengin a cham a. Tichuan a a tukah chuan kan han bei leh char char a, a tuk zan dar 11 leh a chanve ah second installment Nuai 1488 chu kan hai chhuak leh ta a ni. Tichuan 2024 25 chhunga an dawn tur zawng zawng chu kan hai chhuak kim ta a. Heti a nih chuan 2025 26 dawn tur hi kan la hai chhuak hman ang a, inbei leh teh ang kan han ti a. Ni 29 kha a tuk kha Pathian ni office chawlh a ni a, ni 30 kha thawh tan a ni a, chu chauh chu office kal ni a awm a, ni 31 kha holiday a lo ni leh si a. Khami ni khat chauh mai chhunga a 2025 ni ruk first installment hmu tura tan han lak kha chu a buaithlak teh a ni. Amaherawhchu kan han bei tang tang a, thawh tanah chuan kan peih hman ta lo a ni. A tawk chu financial year tawp ni holiday a lo ni bawk si a, min hrethiam ula, in in lam atang tal khanin min lo khawihsak hram teh u kan ti a. Mahua ho chuan in rawn tih theih chuan kan ti ang an ti a. Finance Ministry in zanin financial year tawp hun Zan dar 12 hma a in rawn tih thlen hma chuan ban chuan kan peng cheu min ti bawk a. Tichuan office kal lo nia pawh central lam kha kan zuk ti buai ta hrep mai a. Kan han ti char char a, financial year tawp dawn zan. Minute 20 a a la thlen lovin zan dar 11 leh minute 40 ah 2025 26 first installment nuaih 1126 chu kan hai chhuak leh ta hram a ni. Kan thawktute inpekna ah tih takzetin lawmthu ka sawi a ni. Tichuan a second installment chu Kumin a liampui ta a, ni khat hi chu la nei lang hei pawh hi kan la chhuak hman ang maw le kan ti a, kan nei ta ngang lo a ni, ka nui khawp mai. Tichuan, khaia kan AMC sawrkar thar lo ding tur hian kumina an dawn tur, LMC nena an dawn tur nuai 4100 dawn tur an nei sa a. Tichuan, mnf hun lai kum hnih chhung an hai chhuah loh kan hai chhuah sak khi hman nghal tur nuai 4502 vel an nei bawk a. AMC kan nei tawh zawng zawng a hausa ber an ni dawn a ni. Hna pawh an thawk nasa thei ngawt ang an van nei dawn hle a ni. Hemi hmang hian kan thalai te duh ang ngeiin he Aizawl khawpui hi khawpui thianghlim, nalh, mawi leh ralmuanga thalai te pawhin an chhuan tham ni tura din kan tum ang a, sawrkar thar kan din ve leh hna hi thawh mawlh mawlh nghal a ngai dawn a ni, sum a tam a, thawh chak a ngai dawn a, kan hmel a lang nghal tur a ni. Tih kha kan inchah duh a. Tichuan hei Lammual kan singsa mek a. He Lammual hman dan tur hi zpm party ngaihtuah a ni lova, zpm sorkar ina a ngaihtuah a ni lova, Zoram mipui zawng zawng aiawh zo, ngo zawng zawng leh party zawng zawng te kohhran aiawh te thukhawmin A hman dan hi kan rel tlan a ni. Chuta kan thutlukna ang chuan kan kalpui mai a ni. A bik takin environment venhimna lama inhmang pawl te phei hi chu an za vaiin kan tel tir a ni. Tichuan tuna kan hmalakna zawng zawng hi a huho a kan rel kha a ni a. A relna tel ve ngei ten a an han sawi sawp leh vel hi chu Committee ah hian tel zel tlak pawh ni dawn emaw ni le tih rum rum mai a awl khawp a ni. Vawiinah hian sorkar malte min rawn mawhphuh ta a, kha committee, advisory committee pumpui mawhphurhna kha a ni a, kha miina decision a lak kha a ni. Chutah chuan hei kawngpui te kan han sial tan a, thing kih loh theih loh a ni. Amaherawhchu Zuah theih ang ang chu zuah ngei ngei tur, a lo theih loh chauh kih tur kan ti a. Tin, kih loh theih loh te pawh phalna lak thlap a tih a ni a. Chutianga kih loh theih loh lo awm te pawh chu a zung kan kar a, sawtah Aizawl sumtualah sawn kan phun leh hlawm dawn a ni. Chutiang chuan fimkhur takin tunah hian kan ti mek a. He Lammual area 160 hi ngawpuiah kan zuah dawn a ni. Chu chu kan dah tho tho a ni. Chutiang chu a ni a, 40 dang pawh hi hnim hring leh pangpar leh khatiang ngaw chu a ni em lo nain Khatianga park mawi tak tak te nena khat tho tur a ni tih kha hria i lengin a dawt leh ah chuan zpm ania sorkar kan nghahhlelh em em na chhan lian ber te zinga pakhat chu farmer te dawm chhuah a ni. Chumi atan chuanin Hand Holding Scheme Flagship Programme kan siam a, chu chuan sem policy hi a rawn thlak ta a. Vawiinah hian thalai rual te in ni a, sem policy kha a chin chhuakin in hre tawh lo mai thei a, han sawi leh ka duh a ni. Tunhma reng rengin Mizoramah tu party mahin sem policy an zuar ngai lo a, a ri pawh kan hre ngai lo a ni. Sangkhazakua Sawmriat Pakuaah Congress party na an rawn tih chhuah a ni a, tah chuan min thlantlin tuan chhungkaw hlim A thlawnin cheng sing thum kan peng chu an rawn ti tur mai a ni. Chutiang chu kan hriat vawi khatna a ni. Chuvang chuan e sing thum dawn theihna te chu vote ila ni mai lawm an ti ta a, an vote ta hum hum a, an sorkar pui a ni. Chumi hnuah inthlan a lo awm leh a, mnf party in e ti zawnga kan kal dawn a nih chuan Congress hi i luah lan teh ang, an sing thum hi sing nga in in luah lan teh ang an ti a, sing nga sem an rawn zuar ve leh a, e hei chu sing thum ngai chuan a tam deuh an ti a, sing nga kha an vote leh ta chur chur a, an sorkar pui leh a ni. Inthlan a lo awm leh a Congress chuan e e mnf ho chu a let in in luah lan teh ang an ti a, Sing nga ni tawh lovin nuai khat sem an rawn zuar leh ta a, e hei zet chu dawn tham a ni an tia an vote leh ta chur chur a, an sorkar pui a ni. Chumi hnuah khan an inthlang leh a, mnf in tun tum chu Congress nuai khat hi a let mai ni tawh lovin a let thumin inlan teh ang an tia nuai thum sem an rawn zuar ve leh ta a. Kan vote tling leh an sorkar pui leh a ni. Chutiang chuanin nuai thum kha an sawi mawi thiam em em a, nuai thum aia tlem lo nuai thum chuang chhungkaw te din in dawng vek ang, NLUP dawng tawh pawhin in dawng vek ang tih kha a ni a, vote kha chak awm a ni ti rum. Mosia nu chuan a fapa Mosia chu a thlawn pawh a awm a chak tehlul nen Hlawh neiin a han awm tir a, Mosia nu ang mai kha in ni dawn a ni min han ti a. Vote kha chak awm leh zual a ni ti ro. Mahsengin, tikhan kum 35 chhung Zoram mipui hi heng party pahnih hian min li lam a, inthlan apiangin an inlan chho zak zak a. Nimahselangin, An sawi ang a, an sawi ang zat min pe erawh chuan awm ngai miah lo a ni. Tin, a dawng ve turin an party-a fee va pek kher kher te kha a lo ngai ta a. Chu chuan kan ram politic a ti nu nasa ta em em a, party feeling a ti sosang a ni. Tin, a tuamahin an thutiam an hlen ngai lo avangin a tiam ve lo zpm thlengin mipuiin min rinhlelh phah a. Politician te reng reng thutiam a rinawm lo, dawt sawi chu chingah min ngaih phah a, hei hi a pawi em em a ni. Thuthlung hlui hunah pawh khan sem policy hi an lo ti ve em ni dawn ni? Jeremia Ṭahla Bungli chang 17ah khan ṭanpuina thlawn thlirin kan mit a vai zo ta tih hi kan hmu a ni. Kha a thlawna sem khan chhungril piansualna, dawngdahna a rawn thlen a, a pawi hle. Inthlan dawn apiangin kan hruaitu zinga thenkhat hian ti rawh u, i sem ve mai ang u, a aia tam hi tiam ve ang u an ti ziah bawk a. Kan inbial ziah a, e ni lo ve, i tuar hram hram ang u, heng hi kan tih ve tur a ni lo ve. Chawl lo a kan kal zel chuan kan tum ram thlen ni kan la nei ang kan ti a. Tichuan, kum 35 lilam kan nih hnuah 2023 inthlanah chuan kalphung thar mipui sorkar vote nachang kan lo hre ta a. Kan harh chhuak har kher mai ti ro. Kum 35 chhungin mipui kan harh thei trawk a ni. Le, tichuan kan han sorkar ta, kan intiam ang ngeiin a sorkar atanga loan la te tana guarantor-a sorkar din khap burna Government nge ni Ceiling on Government Guarantees Act 2011 kha Hei hi dan sakei a ni. Kan sorkar hunah chuan kan paih ang kan tih kha. Kan sorkar chhungin kha dan kha kan siam tha kan paih ta sawk sawk a. Vawiinah chuan an holding hnuaia loan la te tan sorkar chu guarantor-ah a lo tang thei ta a ni. Chu mai a ni lo. Guarantor-ah kan tang mai ni lova a interest Pe tha te tan chuan interest subvention scheme kan siam leh zel a, interest pe tha te chu Sorkarin kan la rulhsak leh zel bawk a ni. Tin, chu lo chu kan huat em em Agriculture Restriction Agriculture Products Restriction on Movement Order an tih Congress sorkar lai an lo siam mnf sorkarin a chhawm zui zel. Kan rama thlai thar te permit nei lo chuan zawrh theih lo a khap theihna dan kan nin em em. Sawhthing pawh Sundar Alia chauh an pek ngat ngat theihna dan a kha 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 kan siam tha ang kan ti bawk a, rang takin heng dan te pawh hi kan han siam tha ta a. Vawiinah chuan inthlan laia kan intiam kam ang ngeiin kan farmer ten thlai chinga a ret hresain an lo ching thei ta a ni. Lungrualpui te u vawiinah hian zpm hi lo sorkar ta lo ilang engtin nge kan ram hi a awm ang tih in ngaihtuah ve ngai em? Zpm hi la sorkar ta lo ila Congress emaw mnf emaw kha vawiinah hian sorkar chhunzawm ta si langin kan kut hnathawktu te hi engtin tak awm ang maw? Kan ram hrim hrim hi engtin tak awm ang maw tih hi in ngaihtuah ve ngai em? Tichuan mahnia lawk khan ningani khan Marketing Board kan thu a, a kalpui dan thar kan duang a ni sawhthing chungchangah hian. Tunah chuan SCC ah kan sawhthing te kan zuk phur a, an lo buk a, tichuan a man kan dawng nghal lo va, kan sawhthing kha an hral leh hunah chauh a man, support price, kan dawng a ni. Tin, a hral hunah chauh buk thar leh a nih avang khan a tira kan pek laia a ri lam ang kha a phak ta lo thin a, chu chuan farmer te dawn tur kha a ti tlem ta bawk a ni. Hei hi a tha lo ve kan ti a, chuvang chuan tuna Secondary Collection Centre, SCC, a sawhthing an dah tawh sa zawng zawng hi an dah tirh a an bukna ang a ri lam ang chiah khan a man kg ka dah cheng 50 hian Pek vek tur a ni kan ti a ni. Amaherawh chu an account a thun tur a nih avangin kha kha SCC a thawktu ten an chin fel ve phawt a ngai a, ni hnih khat a han tih fai vek thei chu a ni kher lo ang a, kar hnih khat chhung erawh chuan an account ah tuna sawhthing rawn dahtute zawng zawng hian a man an dawn vek thei tawh kan beisei a ni. Tin tun hnuah chuan SCC-a sawhthing lo lut reng reng hi an buk anga khami ni a a buk rihna lam ang khan kg-a cheng 50 hi an account-a thun peih a nih ve leh pek nghal zel tur a ni kan ti bawk a ni. A man dawn tlai a awm dawn tawh lo tihna a nih chu. Tin, Assam inthlan avangin tunlai hian a market a tla hniam a, a up leh dawn tan niin kan hria a. Kan SCC awmna te a inang vek lo va, a rate a inang vek thei lo a ni. Khaw thenkhat chu an awmna hla a motor lian te a kal thei lo va, khangah chuan he lai a hnaivai rate angin hralh ngaihna a awm lo a ni. Thenkhat chu a SCC a sawhthing awm sa, kudam khat tawh si, a dang lak leh thei tawh si lo. Amaherawh chu kan ret anga hral thei si lo, a aia tlawm deuh hlek a ngam. Chu mite nena kan hral phal chuan pek nghal mai the tih ruah a dang lei leh theih te a awm bawk a. A then te chu kan hral lawk lo avanga chhe mek te awm a, nakinah man tlawm te kan leh ral a ngai tho tho dawn a. A chhe zual hma hian man tlawm deuh hlek pawhin hralh mai a tha em tih te a lo awm a. Khatiang zawng zawng kha vawiinah hian SCC a mi zawng zawng, dam si a mi zawng zawng ka chah duh che u chu. Khatiang zawng zawng kha in neih chuan kan Co-Chairman Doctor KC a in lo biang a. Kan centralize a, ani hian e chutiang anga in dehral theih dawn chuanin lo dek ral mai rawh u tih emaw, a khawhla deuh kha chu a man tlawm khan lo pe mai rawh u tih emaw, a helai chu a chhiat zual hma hian tlawm deuh pawh ni se lo hral nghal mai rawh u tih kha anin thu tawp a lo siam sak zung zung tawh dawn cheu a ni. Chutiang chuanin khatianga harsatna awm kha thenfai kan tum a. Tin, hmarcha hi khawkil khawr deuhah tlem te te hralh bang nei an la awm tih kan hria, khang zawng zawng kha kan leisak vek bawk dawn chu a ni. Nakum lamah sawhthingah hian kan buai tawh loh nan Mandi siam ve tiang kan ti a, Tuirial Airfield hlui khu a remchang dawnin kan hria a, kar leh nilai zingah hian kan Minister te leh kan Official te nen kan zuk tlawh dawn a ni. Khutah khuan lo inpeih hman kan tum anga sawhthing chingtu ten khutah khuan in rawn phur lut anga Kezia 50 kan lo pe nghal char char tawng cheu anga kan dah khawm tlat anga sawhthing leitute khan lei tur dang an hre miah lo anga vai hnenah khan tuman in hral dawn tawh lo. Tuiriala in rawn thlen khan Kezia 50 in la nghal zel dawn tawh a, chuvang chuan khawiah mah in hral dawn tawh lo, a ret kan control tlat dawn a ni. Kan ret anga an lei duh loh chuan kan dah khawl zel dawn a, tichuanin farmer tan pawh hlawk, sorkar tan pawh hlawk zawkin nakumah hi chuan kan kal theih tawh kan inring a. Hei Niti Niti Aayog-in Ginger Capital of India te min han puang ta hial a. Delhi-ah sawhthing avangin meeting lian te an awm ta rup mai te kha a ropui kan ti hle a ni. Thlai luman kan lo vavaipui thin, thlaiin luman a nei ngai lo awi su an ti te pawh vawiinah chuan thlai luman kan lo nei leh ta a. Chu mai ni loin animal insurance kan ran te pawhin pul hri a lo tuar a nih pawhin kan tuar thluan dawn tawh lova Animal insurance te kan lo siam leh theih ta zel a, tin, eizawnna chi hrang hranga mi hming tha, mi entawn thlak te chawimawi nan Chapchar Kut-ah Chief Minister chawimawina nopui te kan inhlan a, hei kan inhlan zui zel dawn a, hei hian inelna tha a siam chhoh zel kan beisei a ni. A dawt leh chuan zpm hi kan van nei a ni. Kan fel vang, kan thiam vang a ni lo. Kan zingah hian chhungkaw ropui atanga lo chhuak pawh kan awm lo. Kan nu leh pa atanga reh thei taka mahni insual chhuak te vek kan mla, kan Minister rual, kan party hruaitute hi kan ni a. Mi ropui kan awm lo a ni. Amaherawh chu Pathianin min tanpui a mal min sawm a, kan kut a hmui a ni. Kan pi leh pu te khan khua vangin silai mu a hruai an lo ti thin a, pasal tha te kha khua vangin an tanpui thin niin an hria a. Hei YouTube ah pasal than kawm hi en ula, sa an kap zo a Pathian hnena lawm thusawi in hmu thluah in ka ring. Khatiang khan an kut a kal lai, an vang lai chuanin a hmu chiang mang loin ka rin kah te an ti a. Mi rawn bawh thut a, tin pawh ka tin man lo, ka pawng kah tawp an ti a, ka fuh ka ring lo te an ti a, mahse a sahuat lai tak a zak dawh te an kah fuh chat chat a ni. A chhan chu anmahni tanpuitu khua vang khan an silai mu a hruai a, a sahuatah a hruai a, khua vangin silai mu a hruai an lo ti a. An vanglai chuan pasal tha te pawh chutiang chuan an lo awm thin a ni. Vawiinah hian keini pawh Pathianin a hmanrua min hman lai mek te kan ni a, kan thlin lo ang ang leh kan fel lo ang ang hian a hmanrua a hman lai kan nih avangin kan tluang a ni. Engkim hian hun bi a nei a, Union hun a awm a, PC hun a awm a, Congress hun a awm a, mnf hun a awm a, vawiin erawh chu zpm hun a ni. A hun lai zel khan Pathian hmanrua te vek an ni. Mahni hun lai a pel tawh erawh hi chuanin a chet hlei thei lo. Mahni hun a pel tawh hi chuan party hian ral lam a pan tawh a, Party ral lam awmzia chu an thlem tual tual a, an inkawm ngeih tual tual mai a ni. An fate man te hi nei tir an inchhung pual put tawh mai a. Khawhar inah te, Sunday School ah te pawh in thut tlan hi tum deuh zel tawh mai a ni. An tu leh faten a pu a pa ruling ah lut ve mai tawh rawh kan re thei lutuk an ti an ti a. An pu te an pa te awmna party ah pawh an vote pui duh tawh mang lo a ni. Chu chu party ral lam awmzia a ni a, mahni hun bia pel tawh chuan a chet thei lo a ni. Vanduaina i a thluan vek vek chuan an ti alawm. Nungzang thak te pawh hi Hiah phak loh chin chiah hian a thak duh bik an ti. Hei kan han van neih zia chu Tuivai lei chim kum 28 chhung dawh that lo a awm kha Manipur nena kan unaute nena kan inkalpawhna tur a ni e tiin kan sorkar atanga rei lo te ah kan han hawng a, a hmingah Unity Bridge kan han vuah a. Chutiangin Tlawng lei Pulhanana Faith Bridge tih a vuah. India ramah pawh hetiang a anpui vang em em kan han hawng leh mai a. Zofate khawvel hmun hrang hrang kan lo vak darh tawh enkawltu an nei lova, khawvel pumpuia Zofate zawng zawng englai pawha chumiten min biak pawh theihna tur chuan Chief Minister Office-ah Mizo Diaspora Cell i siam ang u kan ti a, tunah hian Gulf War a harsatna tawk te nen pawh ti hian kan inbe pawp thei reng a ni. Mizo tu pawhin khawvel khawiah pawh awm sela an awm hmun atangin min be pawp thei vek a, heng te a lo ni a. BSF-a Mizo tlangval 300 lai kan han thun a, Territorial Army Battalion pawh hei kan han nei chho mek ta a. NCC Group Centre pawh van ni lawk khan kan nei leh ta mai a. Electric bill ba kan clear vek bakah kan ba ve ngai tawh lo va, bat a hnekin a hun hma a kan pek zel avangin lawmman rebate nuaih tam tak kan hmu a. Tin, kan hre theuh a, tun hma lam chuan kum tin deuh thaw Electric chhit man hi tihpun a ni chiah a, chu pawh chu kan intiam angin hei kan la tipung miah lo va, chutiang te chuan kan awm a ni. Thal khat lek chhunga kan khawpui, Aizawl khawpui leh kan district capital hrang hrang kawng lo that tak zia te, tlo zawka siam a nih dan te tu pawhin kan hmu a ni. Tin, kut dawhawm lohna state te kan lo ni ta a, India rama lehkha thiam kim vek hmasa ber first fully literate state te kan han ni ta mai a, Assam Rifle te an insawn ta mai a, heng zawng zawng hi vanneihna a ni, chapona tur a awm lo kan vannei a ni, Pathian in mal min sawm a ni, kan railway station te pawh railway station satliah tur a lo duan kha world class in tunah khuan duan mek a ni a, nimin a an hotuten min rawn hmu a. Tah chuan presentation min rawn pe a, a mawi dawn khawp mai a ni. Tin, Sairang atanga Thenzawl pawhna tur alignment an siam te pawh min rawn entir a, hei chu ka pawm thei lo siam tha leh ro ka ti a ni. Thenzawl atangin a hla lutuk, a hnai te a kal tur a ni kan inti a, a rang thei ang berin kan rawn siam tha leh ang an ti a, a alignment ah kan chen rei deuh hlek avangin Kut kan thlak har ta a ni. Hei hi a pawi khawp mai. Tin, Rajdhani service service te hial kan lo nei ta a. Tunhmain mitthi kan neiin engtin nge kan khua kan phurh thlen ang kan ti a, kan mla kan ti buai a, a kan khawtlang hruaitu kan ti buai a, chhungkhat hlaihna nei lo chung chungin ruang phurhna tur kan thawh khawm a, mittui tla chungin ruang phurhna tur kan buaipui thin. Vawiinah chuan buaipui a lo ngai ta lo. Health Care Scheme a vawiina kan neih ai chuan mnf hun lai an neih kha that zawk zia an rawn sawi a. Mnf huna an neih kha tha awm tak hian a lang reng a ni. Damlo apiangin an hman tur Cheng nguai hnih kan dah sa thlap han tih takah chuan a that hmel a ni ti ru. Mahse, that hmelin a ral a. Khati zat kha damlo pawisa an ba a, Synod Hospital ta pawh vaibel chhe khat zet an ba a. An hotute ngeiin video an sawi kha in hmu theuhin ka ring. An ba zawng zawng kan han rulsak bakah Kan han ba ve lo ringawt pawh hi a ropui a ni lawm ni. Tunah hian sawichhiat a hlawhna a nitin hian in register thar nuai sang hnih atanga sang thum an awm reng a. Tunah hian mi 10,000 94 an rawn register tawh a, nikum aiin sa zakua sangkua velin a tam tawh zawk a. May ni 15 a lo thlen meuh chuanin nikum ai chuan a sang telin a tam dawn tih hi a chiang reng a ni. Tin, Golden Card hi an sawi tei vet a, Golden Card atana Central sorkarin min rawn pek hi chu Vaibelchhe 20.5 chauh a ni, a daih lo. Golden Card atanga kan pek zawng zawng hi Vaibelchhe 60 chuang a ni tawh tunah hian. Heng te chu Central in a rawn tum sak alawm tiin sawi bo an tum a, Central tum chin chauh hi pe ta ilangin Vaibelchhe 40 dang hi pe duh ta lo ilangin khang ho khan Golden Card nei siin pawisa a thlawhna in enkawlna an nei dawn chuang miah lo. Chuvangin keimahni Health Care Scheme a ni lo chungin Central Scheme a ni chungin a pawisa hi i lo tum sak teh ang, Central in 20 an rawn tih hi 40 pek belh ang kan ti a, tichuan Vaibelchhe 60 ti hian kan pek belh a, kan seng teuh a ni tih hi hriat tur a ni. Tin, tunah hian a vaia kan sen tawh hi Vaibelchhe 170 vel a ni tawh a. E. Pu Chairman, kan kan rawn duh deuh che a, a chhia tia sawi chhe tu ho hi chu an lo in register ve a nih pawn kan paih mai dawn emaw ni le? Kan tel ve lo mai dawn emaw ni le heng ho hi le? Awle. Vawiinah chuan sorkar hna kan lak reng reng nakina la nghet thei vek an lo ni ta a, nghet thei lo tur advertisement tel lo a hna lak pakhat mah a awm ve ta lo. Qualification nei tling lo sorkar hnathawk tura Qualification ngai tling lo lak pakhat mah a awm ve ta lo. Sorkar hmasa atanga unqualified teachers an lo lak zo zai kha kan buaipui chho ngar ngar a ni tunah hian chance te kan pek belh a ni. Keini erawh chuan a awm ve ta lo. Work order tel lo a hnathawh hi pakhat mah a awm ve ta lo, a bo ta. ZPM kalkhawmna reng rengah zurui hmel hmuh tur a awm lo a, kan insual buai ve luai luai ngai lo. Tun thla ni 30 ah hian CTI-ah HPC ten e sorkar nen in biang bu an ti a, kan ralthuam kan rawn dah duh e an ti a, ka adviser Pu Lalmuanpuia Punte leh kan Home Minister Pu Kelsapdanga leh kan official te hmalak neiin tun thla ni 30 ah hian CTI ah Khang kan hel neih ve chhun zawng zawng khan an silai an rawn surrender vek dawn a ni. Ropui takin kan ti dawn a ni. Vawiinah chuan Mizoramah hel tu mah an awm to kan ti ngam tawh dawn a, India ramah hian hel awm miah lohna state hi pakhat mah dang a awm ka ring lo. Chuvang chuan hman deuh atang tawh khan most peaceful state State ralmuang ber tih kan lo hlawh chho tawh a, tunah phei chuan state ralmuang ber nih hi kan hau ngam leh zual tawh dawn a, hei hian tourist te nasa takin a hip bel leh dawn a, PCT te pawh hi neiawm reng kan lo ni e. Finance chungchang tlem kan sawi leng a, GPF harsa taka dil chhuah ngai a man tang ei te awm ve thin a bo ta a, Awlsam tein an la chhuak tih mai a ni lo. La awm ngai miah lo. Sorkar hnathawk ten GPF a an pawisa neih zat leh an draw chhuah tawh zat, balance an neih zat zawng zawng an draw chhuah ni a an deposit ni khang zawng zawng chuanna GPF statement i ti mai ang. Chu chu tunah hian kan pe chhuak a ni. Sorkar hnathawk ten hetiang hi vawi khat mah an la tawng ngai lo. GPF a engzah nge an neih pawh hre mumal lo tam tak an awm a ni. Vawiinah chuan GPF a an account statement engkim kan pe chhuak thei ta a, hei achievement ropui tak a ni. Sorkar hnathawk hlawh a hunah kan han pe thei te. Focus 2.0 hnuaiah hian thingtlang khua chhungkua Singsari leh Sanga dawmkan turin scheme tunah hian kan duang leh mek bawk a ni. Sum enkawl dan kan thiam avanga nuaih singthum leh Sanga kan han dawng ringawt mai te chu mai ni lo, budget kan pharh tawh hnu, session tawh hnu, financial year thar hma si chawlhkar hnih khat lek chhung hian Nuaih singriat sangriat 336 kan dawng leh hman tawh a ni. Chutiang chuanin pawisa hi kan dawng mawlh mawlh a, kan lawm hle a. Tin, thingtlang VC tena an dawn tur khaw tinin an dawn tur sawrkar hmasa huna an lak chhuah theih loh zawng zawng kha tunah chuan kan la chhuak fai vek bawk a. Tin, India rama state zinga corrupt lo ber pakhatna kan ni a, UT nena chhiar erawh chuan pahnihna kan ni a. Tin, CBI hi kan sorkar atanga ni sawmhnihnaah CBI General Consent kan pe nghal a nih kha. Chu chuan corruption tihbo kan tum zia a lang chiang a ni. Tun hnaiah Lengpui ram lei chungchangah thudik tawk lo theh darh a awm a. Rengpui ram lei hi February ni 23 ah khan CBI hnenah consent kan pe a ni, an chhui turin. Tichuan, anni pawh an rawn che rang khawp mai a, February ni 25 ah khan An DIG, Head of Office, CBI Imphal chuan complaint theh luttu Pu Lalpian Felana a complaint theh luh copy vel leh document ang ang awm min rawn pe ta che u an rawn ti a, a tukah kan pe nghal vek a ni. Amaherawhchu chu hetah hian Pu Lalpian Fela hian document han thil tel teh chiam a nei lo. Ama FIR copy kha a ni deuh ber mai. Chumi hnuah chuan ni 30, ni thum tha thumah khan CBI atangin lehkha kan dawng leh a, check list min rawn pe a ni. Check list sei deuh mai, fill up ngai, zawhna chhan ngai tam tak an rawn tlar dul mai a. Heng hi kan hre duh e, information min rawn pe rawh u, document a awm chuan chu pawh chu rawn pe rawh u an ti a. Chu chu. At heart, Windows is built to reimagine what's possible for you and the organization you lead. With security built in, not bolted on, helping you and your team be more productive than ever before, enabling anyone, anywhere to develop, create, connect, and lead, empowering the next generation of business and the people who will define it. Chu chu March ni 16 ah khan kan pe leh thlap bawk a ni. Chuti chung chuan an chhui tha duh lo, an titi tha duh lo min la ti ṭal ṭal a, an mamawh zawng zawng kan pe a, hei bak ti ngaihna a awm lo. Tunah hianin a complaint theh luttu khan CBI hnena document kan theh luh zawng zawng copy RTI hmangin min rawn dil a ni. Ani chu complainant a ni a, ani hnenah kan document kan pekna tur hi a awm lo hrim hrim. Ani hnenah engmah pek kan ba lo. Aman a document nei chu CBI pe lut ve mai ang hmiang. Engah nge keimahni rinchhan ringawt a thil tia tum. Khang a copy leh document zawng zawng kha CBI ah kan pe vek tawh. Anni kan pek ve kher a ngai lo. Chu chuan sawisel a nih pawhin sawisel theih nan nei lo tih hi ka sawi duh a ni. A tawp nana kan sawi duh chu tunlai ka rilru lian em em. Pathian hian eng dinhmunah nge keini ho hi min dah? Eng ti turin nge min dah tih hi a ni. Chumi atan chuan Jeremia bung khat chang 30 nen hian Kan lo inhmel hle hian ka hria a, Rawngbunga Changlia khan hmanlaia thuziak lo awm tawh ho kha tunlaia mi ten chhelna te thlamuanna te beiseina te kan neih theihna tura min zirtirtu an ni tih a lo sawi a. Chutiang chiah chuan he Jeremia bung khat chang 10 hmanlai thuziak hi vawinia keini min zirtir tura ziakah pawm ngam niin ka hria a. Tah chuan enge inziak? En teh, hnamte leh lalram chungah te pawt chhuak tur te, ṭhiat tur te, tichhe tur te, paihthla tur che in tein ka dah che a ni min ti a ni. He kalphung thar mipui sawrkar hi kalphung lui pawt chhuak tur leh phawi dawk tur leh ṭhia ngai apiang ṭhiat tur, tihchhiat ngai apiang tichhe tur, paihthla ngai apiang paihthla tur atana dah kan ni. Hei kan dinhmun a ni. Amaherawhchu chu ringawt chu min dah nan i lo, a dawt chiah hian bak a nei. Pahnih a la awm, siam tha tur leh din turin He mini-ah hian ka dah che ni, a ti a ni. Chuvang vawiinah hian kalphung hlui paih bova siam that ngai siam tha a din thar leh turin Pathian hian he hmunah hian min hung a ni. Chuvang chuan kan kalphung ti danglam ngai tam tak kan ti danglam tawh a, aikal te kan han ti tawp a, A hun man dik te kan han ti a, bukna dik thur a ni te kan tan ti a, CBI consent te kan han pe a, ten hna reng reng a tha tawh tur a ni kan ti a, hna en dik tawh tur Project Monitoring Committee te kan han din a, tin kan party leh kan Minister kan mla te pawh hi min veng reng tu tur an awm tur a ni kan ti a, Valupa Council te kan han nei a. Heng zawng zawng hi thil tha duh lo tu tan chuanin huathlala vek a ni. Pathian ram, kan ram rorelna thlen tir kan tumna hian dotu pawh kan tawk a ni. Amaherawhchu kan sorkarna thawkten min thlawp tha em em hi ka lawmna a ni a. Huaisen pawh ngai a ni. Mi sum lo hmuh thinna te kan ti tawp a, mi pocket money siam thinna te kan ti tawp a, thil hrang hrang kan ti tawp nem lu lai ve tawh a. Chuvang chuan thenkhat tan chuan kan huat thla la mai thei. Amaherawhchu kan hruaitu ten tlak pawh huamin thil dik hi kan ti tur a ni an ti a. Pu Thanghlianga Sailo Doctor Sangthankima pu, Mizo lal ropui tak mai, French ral run a zuk kal an hotu pa kha palianpui mai chak deuh mai sang deuh a ni a. Mizo te kha sap sipaiin an hmusit thin a, a chhan thin a ni. A tul chuan sap army officer pawh kha kut a thlak pawp ngam a ni. Tichuan a hote chu a chhan thin a ni. Chumi na sawi ka la hriat reng chu a hriat reng tlak pawh a hriat reng zui zel tan pawh thain ka hria. Pu Thangliana Hlianga thusawi huaisen hi hote tan a tha a, mahni tan chuan a tha vak lo a ti a ni. A hote chuan an thatpui a ni erawh chu a tui tlak lo pha, sap officer ho khan an huat pha a ni. Vawiinah hian chutiang chiah chuan Administrative reform te kan ti tam tawh a, hei administrative reform ringawt a ni lo a, chhungril lam, thlarau lam reformation, moral reformation keng tel vek an ni. Pawn lam leh chhung lam siam thatna kan sawi mek a, kan bei mek a ni. Amaherawhchu heng kan tih lai hian min dotu te an awm, dodaltu Tobia te, Sanballat-a te ho An awm ve reng a ni tih kan hria. Thufing chuan i eng chhit chuan a en zau poh leh a vela hualtu thim pawh chu a lo zau ve zel ang a ti a ni. Kan eng chhit hi a zau poh leh min hualtu te pawh hi an lo zau ve zel a ni. Thufing pakhat chuan i nun hluin a koh che chuan ngaithla suh, thil thar hrilh tur che nei lo a ti a ni. Hei kan mimal nunah pawh dik ti ro. Kan nuin hlui liam tawh hnu kan thlir kir a, engmah thil thar min pek tur a nei tawh lo. Chu chu politic ah pawh hian a dik a, vawiina kan thiante hi au hla hlui a, thu thar engmah nei tawh lo an ni a, heng hun hlui a cheng te hian an symbol te pawh A zan lam zan hun thim duai a leng te an ni a, chung mite chuan thil thar ngaihthlak tur min pe thei tawh lo a, a ngai leh a ngai hlim min hrilh a, kan hria a ni. Chuvang chuanin heng ho hian thim kha kan eng a zau poh leh an lo min hual zau ve zel, min hual zau ve zel a, vawiinah chuan beih rawn kan tawk a, kan party mai ni loin mimal takin nasa takin beih ka tawk a ni. Mimala min beihna hi nang leh kei kan zavaia min beihna a ni. Hmaan atang tawhin beihna ka tawk thin a rapthlak pui pui, a pa in a an chhia loh, a tui thlak. A nu ruang a kil ve a an phal lo. Lalduhawm hei ka fapa a ni tawh lo a pa in a ti tih te, sawn a thlak tih te, tual a that tih te, nula a tawmpui lai dawrpui JAC in an man tih te, ka lo tawn tawh kha a rapthlak em em a ni. Vawiinah hian chu chu a kal zel a kal zel a, sawi vek a ngai lo min puh dan zawng zawng hi. Amaherawhchu, heng min puhna karah hian Pathian zara thlarau lam hausakna hi pek belh hian kan awm zel a, vawiinah hian ka tuipui em em leh ka tawngtaina hla chu Psalm pathumna hi a ni. Lalpa, min dotute hi an va pung ta em? Mi beitute hi tam tak an ni. Ka chungchang thu an sawi a, Pathianin a pui lovang an ti a, Nimahsela, Aw Lalpa, nang chu ka velin ka phaw i ni a, ka ropuina leh ka lu dawmkangtu i ni. Ka awin Lalpa ka au a, a tlang thianghlim atang chuan mi chhang ta a, kei zawng ka mu chu ka lo muhil ta a, ka han harh a, Lalpa chuan min lo chelh reng a ni. Mi dova mi hual veltu mi singkhat zet pawh ka hlau lo vang. He Sam hi ka nun atan hian ka tuipui em em a ni. Dik tak chuan kan CM nei tawh zawng zawng ka hrawn kim vek. Mimal takin kan inhawngai reng reng lo, kan inkawm ngei em em a ni. Pu Hawla nen te hian kan inkawm ngei lutuk. Pu Ramramen phei phei chuan kan riah tlan phei chuanin sawi kan in chu a kan tlaivar ti tih zel. Chuti khawp a inkawm ngei chu kan ni. Policy in kan inbei chauh, mimal in kan inhaw ngai lo. Vawiinah chuan ka thian tha ka ngaih, ka naute ni thina ka ngaih ten politic tel reng reng lo, mimal a heti tak mai a min men bei ta hi a na chu ka ti ve a. Eng rilru nge maw nen put tak pawh ka ti a ni. An nu te pawhin nasa takin an hau tih ka hria a ni. Kan naute kan ngaihte an ni ve bawk a ni. Chuvang chuan hetiang mimal inbeihna kan ram politic ti tawk tual tual tute hi kan ngaihthlak tam lo a, ngaihdan tawk kan thiam te pawh hi a ngaiin ka ring a. Zopa Bunga Changriatah chuan Kei zawngin Pathian lam ka zawng anga Pathian hnenah ka chung thu ka kawl tir ang, a ti a. Hei kan innghahna ni mai sela, Pathian hnenah i kawl tir mai ang u. Jeremia bungkhat chang sawmpakua chuan, An bei ang chia, mahse an hneh lo ang che. Chhan chhuak tur che in i hnenah ka awm si a, heng te vawiinniah chuan kan ta ni hian ka hria a ni. Genesis bung 24 chang 23 ah chuan Thalkap ho chuan a ni chu nasa takin an ti re thei a, nimahsela a ni thalngul chu khauh takin a awm reng a, a ti a ni. Jeremia bung 15 chang 20 ah He mite lakah hi chuan ngen kulh bangah ka siam ang chia, an bei ang chia, mahse an hneh lo ang che. Chhandam tur leh chhanchhuak tur chein i hnenah ka awm si a. Vawiinah hian eng emaw thu belchian tawk loin min bei a, Naktukah a dik zawk a lo chhuak leh a. Kan intiber ten a dik zawk an rawn pho chhuak leh zel a. An bei ang che, an hneh lo ang che tih hi a takin kan hmang mek a ni. Psalm 20, Psalm 32 chang riakah, chang riatah chuan, Fing taka awm tur chein, fing taka awm tir chein i kalna tur kawng chu ka entir ang che a, Ka mit a en reng chung che in rem ka ruatsak zel ang che. Chakna ni lo, thil tih theihna ni lo, ka thlarau zawkin le tih kan vawn chhung chuan kan nghing dawn lo tih hi chiang ang u. Vawiin hian kan chakna an lo, kan theihna an lo. Pathianin a hmanrua thling lo chung chungin min hmang a, thil tih theihna min pe a, chakna min pe a. Kan beisei lo te kan ti thei a ni. I keini lama inchhuan tur a awm reng reng lo. Chuvangin Pathian chakna kan ring zel ang. Zpm party ah te, zpm sorkar hmel ah te hian Pathian hmel lo lang sela, kan candidate zawng zawng Pathianin malsawm cheu la, kan ram leh dam Pathianin mal min sawmsak rawh se ka lawm e.